ti dawn ta ila in rawn ti thei angem? Umm. December ni 14 vel hi ti dawn ta ila chu ti thei ti dawn ta ila December ni 14 hi umm a ting kan ting December ni 14 ah la in ring lo aw. Lammualah Lammualah December ni 14 ah Lammualah khan lo in ring rawh u. Umm Vanal mawi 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 bye bye. Ka sawi tawh ang khan December ni 14 zanah Lammualah Kan inhmu vek dawn nia. Aw lo se ro aw hei hi aw. Tam thei ang ber icon ho kha kan ni dawn icon a tel ho kha top ten chin a ni mai thei. Top ten chin duh chuan top ten chin a ni mai. Top ten zawng zawng kha economy zawng zawng kha kan tel dawn a, chuvang chuan ih December ni 14 zanah Lammualah kan inhmu vek dawn e. Umm vawt chu ka ti ve deuh a umm Simsimi bye bye. Umm December ni 14 zan aw. December ni 14 December ni 14 December ni 14 Daisy bye bye Fefeli yes sir ti dam vat ang aw yes aw Takin ah hei ka fiamthu mai lo ti nge aw ka fiamthu mai lo ti nge December ni 14 eh Aw hei ni 14 tin a ni. Aw hei awm lo. Hei hma zan ka concert na i min ham pil a. Ve ngei na. Lal eng thar bye bye. Vanla pek lui pau tu bye bye. Ka fanu nen min lo bye bye yes bye bye u. Hmm. Aw coffee night ah ka zai dawn. Coffee night ah ka zai dawn. Take oki bye bye Varte bye bye umm coffee night zai dawn em yes coffee night ah ka zai dawn e Aizawl ah ni 24 zan ah coffee night ah ka zai dawn Zodinpui tawh chhung bye bye aw umm aw in tam lai tak hian kan sawi nawn leh nge kan lo sawi nawn leh mawlh mawlh ange chuan chu thahnem ngaihna sia. December ni 14 zanah Lammualah Icon-a inhmelhriat zawng zawng Taite te, Ramengmawia te, maw Mitam Samsona te kan fai khan an tawp mai. Kan inhmu dawn ni December ni 14 zanah Lammualah aw chuvang chuan in lo in lo inbuatsaih ula keini pawh.